Pasalṭha Zachhana bung 48na. Zachhana te unau leh an kawi ṭhenkhat te let leh ta pawh chuan lenghawn ar a khuan hmain an khua chu an kai leh a. Heta an khua an kai leh hnu hian Zachhana chuan a pa pawh a rukin a kawm ta a. Heta a pa nen khunkhan taka an inkawmnaah hian Zachhana chuan a puin a thusawi te chu fiah takin a han hrilh a. Hetah hian Lalzachhinga chuan, E khai, chu zawng i tan malsawmni a thlenna ai a ni e, Taite. Hei, ka tlang chang zui tura ka ruat i lo ni titih deuh hial tawh a. Mahse chutia i pu berin duhsak taka engkim i tan a dah takah chuan chu zawng a zahawm ta teh kel e. Hei, kan khua leh kan chilalna chu i ute pahnih hian an chelh nghet tawk turah ka ngai a. Chutih rual chuan i pu nen pawh chi khat kan lo ni nen helaiah hian khaw lian tak pawh kan din thei dawn e. I ute nen hian khua theuh neiin lungthu angin in la indo tawn ang a. Chu mi hunah chuan in tan chuan pawi emaw, Lusei Laldang khua te emaw chu hlava hnekin tute pawh chu chhiah khua in siam thei ta awm e tiin lawm takin a ngaihdan a lo hrilh ve ta hial a. He mi hnu hian a pa hi a mualkil rawn lawikhawm te nen chuan an titi leh a. Hetih hlan hian Zachhana pawhin Zawlbuk lam a pan ta a ni. Hun leh ni te a liam chho ve zel. Lalthangkapa khua leh Lalzachhinga khua, Chawngtlang khua te chu unau nghet tak ang maiin an in en tawh a. Tun hunah kher hi chuan pasaltha te pawh ram lamah te an vak ho zan nasa in engkim hi an ti ho a ni ber tawh mai a. Tin hetih lai hian sa te pawh an vai hian an veh ho hi a ni ber mai a. An karah ral erawh chu a la rawn tla rih lo nen an khaw hnih hi an thaw veng hak tawh mai a. Tunah hian Lalthangkapa leh a khua ten helai Tlangsuih khua tia an chawi leh ngat an khaw thar an rawn kaina chin hi kum hnih a ni ve leh ta reng mai a. He mi kumah meuh hi chuan Lalthangkapa leh a khua te hi buhbalin a zawng bawk nen an hlim a zual hle a. He mi kum hian khawchhak atangin sumdawng te pawh an rawn lut ve leh ta nual a. Hetia kalkham takah Lalthangkapa khua te an rawn hman takah phei hi chuan Lalthangkapa hian thi leh dar te pawh a neih belh nasain serual te pawh a nei ve leh ta hial a. Hetih lai hian anni lal pahnih te hi khunkhan takin thuchhe berah pawh a tha berah pawh an inrawn nitin thin a. A chang chuan anni lal pahnih te hi an inzin pawh thinin Lalthangkapa pawh a hriselna te pawh a lo tha chho ta hle a. Hetianga hlim taka an awm ho lai hian tum khat erawh chu thil tha lo deuh mai a thleng ta tlat mai a. Chu chu Lalthangkapa khua, Tlangsuih khua lo zaupuiah ruang an chhar ta ringawt chu a ni. Chu ruang chu Lalthangkapa khaw mi, an khaw pataima tak mai Pu Luna ruang a lo ni tlat mai a. Ani Pu Luna ruang hi a lu te a awm vek na chungin a ruh te chu a tliah hian a tliak sawp vek mai a. A mal ruh te leh a ban ruh te a tliah mai chu sawi loh, a lu ruh te chu a keh sawp nuai a. A nak ruh pum te pawh chu a awm ruh nen a chim hian a chim thla vek a. Chu mai bakah amah chu a hliam nasain a taksa chu a duk hian a duk vek a. He a ruang an chhar ni hian Lalthangkapa leh a pasal tha te hi an mang ang hle a. A tlangval te meuh pawn he thil kher hi chu thil mak tak zawng a ni e. Hei, ani kan pu Pu Luna ruang kan hmuhna hi kan lo zaupui hnuai mai lui te kama di hmun zawlah khan a ni miau mai a. Chung lai di te chu a pe sel sul e tih loh chu mihring hniak emaw, sapui chetna hnu hma te lah a lang der lo mai e tiin mak an tih thu hahipin an sawi an sawi ta mai a. Hetianga thil thleng mak tak hi Lalthangkapa pawh chuan a ngai pawimawh hle a. He lamah hian a pasal tha te leh tlangval te chu a tlai a tlaiin a tir liamin chulai hmun chu anni chuan an chian ta nghal a. Sawi fo tawh angin Zik Denga leh pasal tha dangte chu helaiah hian rinrawl ber an ni leh ta ngei a. Zik Denga hian an lalpa hnenah thurawn a pek angin Lalthangkapa hian Chawngtlang khaw lamah pawh lam kal a tir ta thuai a. Chawngtlang khaw lama liam ta te hi an hmanhmawh hle a. Hetih hlan hian Tlangchih khaw tlangval te leh pasal tha te hian meichher te la kaiin an lo zaupui hnuai Pu Luna thihna mual hi an chian hlawm a. Helai hi di hmun bit chut khawpa a duah thatna hmun a ni miau mai a. Hmun thenkhat te hi chu a kaw reih ruih tih te chu an hre thei a. Mahse mak ang reng deuh maiin hniak hnu hma te chu chiang tak a awm tawp lo mai a. Hmun thenkhatah te chuan patling thut deuh vang vang na hnu ni awm tak te chu a awm thliah thluah thung a. Chu mai bakah sarual eng emaw deuh hlek hian an rawn pal emaw chu tih turin di hmun hi a kaw sel sul thung a. Heng lai kua te hi a nihna takah chuan parual tak pasal tha rual ngei an kalna hnu ang maiin a kaw sen sun a. Chu mai bakah mak angreng deuhin helai hi ngawpui hian a khuh pha lo tlat mai a. Dihmun karah te hian thingtuai chu a ding pheuh pheuh na chungin dihmun hi a duah tha bawk nen heng di te hi patling dung chen chen a sang a nih hlawm avangin hnuhma te hi an tan chuan chian ngaihna a awm lo riau mai a. A ni pu luna ruang hian thingtuluang a lo bawh uai hnup mai a. A ka lamah leh a mawng lamah chuan thisen a chhuah nasat avangin a bawhna laiah hian thisen hi a tla nasa em em mai a. Heti an han chian leh lai pawh hian heng a thi khar lo la ro si lo, hnawng chiap chuap te hi a lo la tam hle a. Helai hmunah deuh chauh hian a thi khar lah hi a tla tih chu heti hian an chian ta mai a. Hetih lai hian Pu Luna ruang lo awmna lai pe deuh sel sul erawh hi chu a zau riau a. Hei vang hian pasal tha te hian heng laiah hian eng ral emaw ni tak a nihna takah chuan chet dan danglam tak te hian chet chu an thawh ngei a nia nge tih chu an ngaihdan a ni ta a. Hei vang hian pasal tha zik denga chuan, A khai, enga pawh chu ni sela zan lai kan kai hmain khuaah kan let leh zawng a ngai ta rih e. Khaw lamah chuan kan lalte leh nunaute chu an lo mang ang ta lutuk ange, tiin khaw lama let leh chu a rawt ta a. Hetia khua an let leh lai hian khua an kai lai chuan Chawngtlang khaw pasal tha rualte pawh an rawn thleng tawh a. Chawngtlang khaw pasal tha te hi Zachhana leh Thangsuka te chuan an rawn haw va. Anni hi an vaiin kawi hnih daih lai an ni a. Zachana hian chinchang lo ngaichangin rawn liam ve ta mai lovin a pu lal inah chuan a lo chawl mek a. Khua an nin an kai lai hian Zachana chuan chanchin te chu a lo zawt thuai a. Hetah hian pasal tha zik denga hian Zachana leh an lal te hi an thil hmuh chu fiah takin an hrilh ta a. Heng chanchin te meuh hi chuan Zachana meuh pawh engtin emaw tak hian a thuang buai ta riau mai a. A pu lah chuan a ngaihna hre lo takin a tukkhum thak lo pui chu a hiat a hiat ta mai a. Hetih lai hian khawnbawl te meuh lah chuan thil kal dan hi a mak teh hle em aw? Chung lai angah te phei chuan hmun thaw veng a ni ta nen sapui te chu an che mai lo turah ka ngai ta riau a. Chu a chhapah khu lai kher khu chu kan zaupui atanga hnuai mai a ni ta nen khawtlai lam tawhah pawh ni sela eng sa mah chu a rawn che ngamin ka ring ta lo riau ve tiin khawnbawl pakhat chuan a ngaihdan a sawi ve ta hial a. Hetih lai hian Zachhana pawh a en ngai enin a kun ran mai a. A pu lah chuan Zachhana chu eng eng emaw te zawtin thil awm dan atang hian eng emaw ni tak chu chhui zawn theih i nei ta mai lo maw le Taite. Hei, kan khawpa ah pawh pa tha pui mai leh tlangin kan rawn a ni Pu Luna a boral ta hial hi pawi ka ti hle a. Chu a chhapah a nupui fanau te lah chuan an tuar hle e tih chu an thawm atangin ka lo hriat tak chu maw. Tunah hian kan khuaah hian sapui te hial chu an rawn tla fo tawh thin a. Marawh chu chung sapui te chuan khulai di hmun kher phei khu chu an rawn pal tlang ngai lo riau a ni, a han ti zawi sup a. Hetih lai hian zik denga pawh chuan mak a tih thu hahipin a lo sawi nawn leh mek tawh a. Heti an ni an buai phili deuh riau lai hian Thangsuka pawh chuan chu zawng chhui fe ngai a ni ta awm e, Lalpa. Thil kal dan reng chuan ka lu a ti hai nghal riau mai a. Kung lai angah te chuan di hmun zawl a lo ni ta nen eng sa mah chuan chet a thawh ngamin a rinawm loh reng a ni. A enga pawh chu ni sela ruang ber lah him damin in la ta tho tho va. Kan chu tih takah zawng naktukah thim a ṭin rualin chu lamah chuan i zuk chian ve ila a ṭha awm e tiin a ngaihdan te a sawi ta a. He mi zan hian lal leh a khawnbawl te leh pasal ṭha te hi an meng rei ang reng hle a. He mi piah lamah khawtual mi. A bikin nunau te leh tar lam leh hmeichhia te chuan an khawpa pu luhna ruang heti taka sawp a nih tak avang hian mutmu an tuah hlei thei ta lo tawp mai a. An ni ho hi hlauhna eng emaw tak chuan a ṭhawng riau mai a. Heng avang te hian he mi zan kher hi chuan tlangsuih khaw mipui te hi mumal taka muhil thei an awm ta lo tawp mai a. Hetih lai hian Lalin a rawt angin khanah te pawh hian tlangval ding an awm ta hial a. Heng tlangval ding te hi khawvar lamah chuan Zachhana leh Pasaltha te pawh chuan an fin ve ta hial a. Mahse mak deuh maiin he mi zan hian ral thawm emaw, sapui kawlh thawm, chet tum thawm emaw an hre lo tawp hi a ni ber mai a. Hei vang hian Zachhana hian a ngaihtuahna fing zet chu hmang rauh rauh chung chuan hei zawng thil tha lo tak zawng a ni ngei e. A enga pawh chu ni sela a hmun hma te chu zuk chian ve leh ta phawt ila. Chu mi hnu lamah chuan thil kal dan hian eng nge a hril dawn a, eng lam nge a hawi dawn tak ni tih chu kan hria ang chu, tiin Pasalṭha Thangsuka leh Zik Denga te hnenah chuan a ngaihdan he mi zan hian a sawi ta a. Reiloteah Varṭian a rawn kai a, hetia thim ṭin tik an kai veleh hian Zachhana chu a pu hnenah ding takin a haw thla ta a. A pu chuan a hnenah chuan, Taite, silai i rawn hawl ta bawk si lova, ka silai hi hum chhuak teh khai. Khulaia thil awm dan khu thil tha lo tak mai a ni ta maiin ka hria a. Kan mualkil te nen kan lo ngaihruat danah phei chuan khulaiah khuan huai mi tha lo tak chuan chet a thawh a ni awm e tih te chu a ni ta a ni. A enga pawh chu ni sela fimkhur leh muang marin zuk ho ta la. Pasal tha te reng reng zawng loh te hi nei lo ang maia chet chang in ngah ta nen rawn fimkhur hle nang che tiin a chah nghe nghe a. A pi pawh chuan a pu te ngaihdan te chu a lo hria nen engtin emawni tak chuan Zachhana hi a ngaihtuah riau a. A ni ang bawkin a farnu te pawh chuan che fimkhur tur chuan an chah ngun hle a. He mi ni hian pasal tha Zikdenga leh a kawi te pawh an liam ve leh a. Mahse he mi tuma an liam ta ah hian val upa te chuan tlangval zawng zawng te hi liam a rem loh thu te, englai pawhin khan leh dai zawng zawng hi bih thlak reng ngai a nih tak avangin tunah hian an khaw tlangval chanve te chu khua lo awm rih tur ten an hrilh ta a. Heti a nih tak avang hian helama liam ta te hi Chawngtlang khaw tlangval leh pasal tha te nen an vaiin kawi li vel an ni a. Anni ho hi pasal tha tia chhal chin ngat Zikdenga leh Thangsuka te hian an ho nghe nghe a. Anni mai bakah hian pavalai chak ṭhe ṭhaw rual te pawh an tel hlawm a. Chu mai bakah rawl thar zual te chu he mini hian an kal ve rih lo tura hrilh an ni a. Anni hi chu khawdai lo vel nileng ṭhak tura chah an nih angin anni hian an tih tur an hlen nghal hle a. Hetih lai hian Zikdenga te, Zachhana leh Thangsuka te pawhin an hmun lam hi an hnaih tawh hle a ni. Fehrehsan a kaiah meuh chuan an lo zaupui mawng lam chu an thleng ta der a. Helaia Pu Lunan vanduaina a tawhna lai hi lo zaupui tlak lampang luitein a luan hual deuh raihna laia dihmun mual zau zet mai a ni. Sawi tawh ang khan helai hi ngawpuiin a khuh phak lohna chin a ni a. A ram hi a zau thain helai hmun hi chu phaizawl kuam deuh raih hi a ni ber zawk a. Luite hian thlang lamah tlak lam hawi takin chhim lam atangin a luan hual thla raih a. Heti helai mual a luan hual hnu hian hmar zawngin ding takin luite hi a kual thla a. Helai zawng zawng hi pasal tha pathumte leh an kawite hian an chian nghal thuai thuai a. Hetia hmun tin an bih lai hian Zachhana chuan ngaihtuah mu ka nei tih hriat takin thil awm thei awm ang reng reng te chu a bih ngun em em a. Hetih lai hian Zikdenga te, Thangsuka leh an naute pawh chuan hmun hrang hrang te chu bih kualin luite a luan kualna lai te pawh chu an thleng thla a. Mahse heng laiah te hian Pu Luna thattu nei awm, ral nge a nih, sa nge, huai nge a nih tih pawh an hriat loh rawn luhna lai awm hi an hmu reng reng lo hi a ni ber mai a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan eng emaw chen hnuah chuan ngaihdan a nei ta riau a. Zachhana hian a thil chhui fiah mek hi ngun taka ngaihtuah chung zelin ruang lo awmna lai te pawh chu a bih nawn leh ta a. He mi hunah meuh hi chuan ni pawh chhun lai a kaiin reiloteah nau rual chawfak hun a rawn kai thuai a. Hetih hunah chiah hian Zachhana hian an pasal tha Zikdenga leh Thangsuka te chu koh tirin an ni rawn thleng hi fim takin a lo melh nghal khiau va. An ni pahnih chuan mi fing em em mai. Kha chinah pawh ral lo bum fe tawhtu Zachhana, an nau Zachhana an han hmuh ve leh chuan thil eng emaw chu ani chuan a lo hre tawh tih an hrethiam ta mai a. Hetah chiah hian an naute ho chu hmun khatah chawl khawm tura au kual lehin in chawfun te kha thetin hahchawl rih tawh u khai. Tunah hian he vanduaina a rawn intan dan hi a chin kan hrefiah thei lek lek tawh a. Chu mi hunah chuan enge kan tih leh dawn chu nakinah kan la rawn kam thawt leh ang che u, tiin Zikdenga chuan a naute ho chu a au ta lauh lauh va. Hetih lai hian Zachhana chuan anni pahnih chu luite kam deuh lai hmun veng deuh laiah chuan a han kalpui a. Hetia hmun fal deuh hlekah an luh hnu hian he thil hi thil danglam tak zawng a ni ngei mai e. Marawh chu he thil rawn che hian finrawl a ngah ta em em mai a. Hei meuh zawng sapui finna in a finna hi a phak dawn em mawn chu tih tur khawpin mak ka ti ta hial e. He thil titu hi huai mi emaw, sapui emaw, ral emaw an ni lova, ani Pu Luna hi helaiah hian sai kawlh takin a um lut a ni, a ti ta mai a. Chu meuh zawng an ni, Zikdenga leh Thangsuka te mak tih ber chu a ni ta riau mai a. An ni pahnih hian heng lai dihmun veng hakah engtin nge Saichal a rawn luh ngam tak ang tih te chu an ngaihtuah nasa em em mai a. Hetia an mak ti an ka deuh ho lai hi Zachhana chuan fiah deuhin a han en dun leh ralh ralh a. Hetih lai hian he thil hi zawng thil mak tak niin a lang ta riau reng a ni. Marawh chu chu Saichal zet chuan helai luite hi a rawn zawh chho ta mauh mai a. Hei. Chhehrawp te reng lah chuan helai luite dung hi a khuh chho ta deuh ruih nen chu saichal kawlh zet chuan tui luanna zel hi a rawn dai ta a ni. Chu mai bakah helai vaute atanga di hmun an kai fo na thinah hian he saichal hian kai hmun a rawn la leh ta tlat mai a. Chu laiah pawh chuan a hniak hnu a lan mai theih lo nan a thup ve ni awm takin di ṭona chin zel chu he sai hian a dai ta a ni a han ti leh ta a. Hetah meuh hi chuan anni pahnih hian an nau Zachhana fin zia hi an hrechiang thawkhat leh ta hle a. Chu mai bakah Zachhana chuan, Kha raw, he lamah hian rawn tawlh tawh u khai. He lam ngeiah hian Saichal hniak chu a awm ngei e, tiin luite li ah chuan a chhuk thlak pui ta a. Hetia luite an han dai lai hian luite li a fim lai thenkhat te chu Zachhana chuan a han kawk ta zauh zauh va. Hengah hian Saichal hniak ngei a len zawng lah a lian mang e tih tur khawp a lian. Nausen lai hrui chat tir te thutna tiat maia lian sai ke hniak lo awm kulh kulh chu an hmu ve ta a. Heng sai ke hniak te hi lui dam raiin li a siamna chin khawi lai laiah emawni te hian a lang kulh kulh a. A luan chakna laiah erawh chuan sai hniak hi a awm hlek lo va. Hei hi a chhan ta ber lah thil lang chiang sa a ni a. Hetia li ah zel a lan tak avang hian luite mawnga dumah te hian sai hniak hi tui hian a hawrh chhe zel tih pawh an hre chiang ve ta a. Hetah meuh hi chuan anni pahnih mak ti lutuk hian an nau Zachhana dar hi an vuan ta thuak thuak mai a. Ani Zachhana lah chuan kun dah chung chuan hetiang ngei hian a rawn zawh chho ta a ni. Tin hetiangah reng reng te hi chuan Saichal hi chuan finna an nei ta riau thin a. Chu mai bakah ani Pu Luna hi he Saichal hian beih ngei a tum tih pawh a lang sa tlat a ni. Ka rin danah phei chuan he Saichal hi amah maia a chet thanna chin a rei tawh riauin ka ring a. A chalah pawh phul a to ngei ang tih chu ka rin hriat thei mai e, a han ti leh ta a. Heti a nih chinah hi chuan anni pahnih pawh hian thil kal dan hi an pawm fiah em em tawh a. Chu mai bakah tunah hian Dikara a luhna reng reng te lah chu Zachhana hian engkim a hrilhfiah thei chu a ni ta vek a. Saichal hian mak deuh maiin Dibitna lam zel atangin ani Pu Luna hi a veh miau mai a. Heti a nih chuan Pu Luna tan chuan a ni Saichalin fing taka a veh lai hi lo hriat ngaihna a awm lo tawp hi a ni ber mai a. Sai hian a lakna hmunah ngei hian Pu Luna hi vawrh duh miah lovin a sawp zui nghal tlat mai a. A sawp hlum thak hnuah hian helai thingtuluang chungah hian a bang liam ta tih pawh Zachhana hian a ngaihruat thei mai a. An heti takah hi chuan he Saichal hian a ram pawh hi a sawn angem tih te chu ngaihtuah ngai tak a ni ta riau mai a. Hei vang hian an vai chuan an naute awmna lam chu pan lehin an naute hnenah chuan thil kal dan an hriat fiah tawh thu te. Tunah hian inven fimkhur a ngaih thu leh ngawpui leh khawi lai pawh chu a inhnekna lai chian zel a ngaih thu te chu an hrilh ta a. Hetia engkim an hriat fiah takah hi chuan an naute ho chu mak tihna chuan a luah nasa tih hriat takin an meng phawk hra vek mai a. Chu mai bakah he saichal chet dan hi a rap awm riauin an hre tawh mai a. Tin hetih rual hian anni ho hi khua an kai leh phawt dawn em tih te chu an han rel ho leh a. Mahse heta an relnaah hian Zachhana chuan, E khai, tute mah hian khua kai lo ve. Helai hmunah ngei hian riahhmun kan sual ang a. Saichal hian helai a ram ngei hi a la rawn hauh leh ang tih pawh ka ring tlat a ni, a ti ta a. He a rawtna ang ngei hian helai dihmun hi kan chhovin Tlangsuih khuate thlawh hma hmun pakhatah chuan riahhmun an siam ta a. Helai hmunah hian chhehrawp te inzar hlihin helai dihmuna Saichal a rawn tla lut leh tur lai lo en theihna lai turah chuan awmhmun an khuar ta a. Helai hmuna buk an sual fel meuh hi chuan ni pawh a tla titih chu a ni ta mai a. Hetih lai hian therhlo zawnga vak chhuak ilo te pawh an rawn haw hma hlawm hle a. Hetih lai hian vau hrula thing lian tak tak kar chung lamah te chuan khawthlir tur an indah thuai thuai a. Hetah hian Zasana pawh a chhim lam berah chuan khawthlir turin thinglerah a thu vang reng a. Rei lovah chuan zanriah an han bar leh te te a. Hetia zanriah an bar lai pawh hian helai ram thlir tur bik te hi chu rawn chhuk ve lovin chaw hi an inbar chhawk ta a. Rei vak lovah chuan chaw bar zo hlim te chuan khua te chuan turin a lo awm sa te chu an rawn thlak leh a. Hetih lai hian an bukah pawh chuan an meichhem te chu thenkhat te chuan an lo thai mit ta a. Hetia fimkhur taka an mei te an leih mih takah hi chuan pasaltha te hi an inring ta ṭhe ṭhaw hle a. He mizan hian mak ang reng deuh maiin helai velah hian nungcha hram thawm te lah a reh hian a reh thuap ta mai a. Heng hian he saichal hi a rawn kal leh ngei dawn tih hi Zachhana thinlungah hian a tuh riau mai a. Hei vang hian Zachhana hian lam kal pawh intirh leh chuan ngai ta lovin he mi zan leh a tuk zing hi chu Saichal hi chan a tum tlat tawh a ni. An tum a thelh ta deuh hlek nge ni? Zankhua a Saichal an chan pawh chuan a thawm ri va an hre ta lo tawp mai a. Hei erawh pasal tha rorum leh ropui Zachhana tan beidawnna tham a la ni tlat lo. Zachhana chuan tum mumal tak a nei miau mai a. He Saichal a pian zia awm ang hi Zachhana hian a ngaihruat theih khiau avangin a lian hle ang tih pawh a ngaihtuahna a ni a. Hetih lai hian pasal tha te chuan an naute pawh chu fimkhur hle turin an tawm hmun hmunah te kan kualin an hrilh ngun hle a. Hei vang hian an naute pawh hian englai pawhin chhin khat pawh chhing lo turin an infuih kual ve mek a. Mahse sawi leh sawi hnu angin a tuk zing var thianah pawh chuan Saichal awm reng hi tute mah hian an hmu ta reng reng lo mai a. A thawm lah chu thehmeh reh taka a reh laiin nungcha hram reng reng lah hriat tur a awm zui ta hlek lo mai a. Heti a nih takah hi chuan khua a var iar tawh hnuah pawh thenkhat te chuan an buk lam pan zai an rel chu a ni titih ta mai a. Thenkhatin an chan khan atangin hetia an buk an pan lai hian Zachhana erawh chuan thingtlukar a tawmna lai ngei chu tawm chhilhin a silai chu a la lek zaih reng a. Hetih lai hian Zachhana chuan a rin ang ngeiin an hnuai mai tlak lam luite a luan kawina laiah chuan thawm a hre ta ngei a. Helaia thawm a han hriat ve leh hian he lam depah hian a awm ta bawk nen rang takin he lam hi a han thlek ta thuai a. Hetah chiah hian a rin loh zet maiin chu Saichal pian danglam em em mai. A dam chhunga a hmuh tawh a zawnga mak ber nia a chhal hial chu a hmu ta ngei a. He sai hi a lenna piah lamah he sai hi a lenna piah lamah a chalah ngei chuan a rin ang ngeiin phul a lo ṭo chhup mai a. Heng a chala phul ṭo te lah hi leiah a inbual tam ta lo nge ni, a lo ro deuh chhur tawh a. Chuti a nih chuan he Saichal hi a fing hle ang tih chu Zachhana hian a ngaihruat thei ta a. Hetih lai hian chhak lamah lah chuan a ṭhente chuan an buk an lo pan hman tawh tih a hria a. Hei vang hian Zachhana chuan a ṭhiante a chhan theihna ber nia a hriat chu chu Saichal chu lo lam bun vat mai chu a ni ta a ni. An chhak ral deuh a, a thiante an bukah ngei an ri leh deuh hlat thin chu Zachhana chuan a ngaithla kiau mai a. Tunah hian he Saichal hian mak deuh maiin helaiah ngei hian mihring ngei a rawn zawng leh ta tih pawh Zachhana hian a hre khiau mai. Zachhana hian helai atanga haw a duh lohna chhan lah kha he Saichal hian mihring beih a ching tih a hriat avang hi a ni ber mai a. A nihna takah chuan Puluna a beih dan lah kha a finzia tunah hian a hrechiangtu chu amah ngei hi ni. Zachhana hian he Saichal hian an thawm hi hriain a rawn veh leh ngei ang tih hi a ngaihruat dan a ni a. Hei vang hian he mizan ngei hian helaiah hian riahhmun sual kha a rawt ta ngat kha a ni a. A beisei ang ngeiin tunah Varhrianah he sai ngei hian an ni ho thawm chu chian turin a rawn chho leh ta ngei a. Heti hian he Saichal hian a duh ang ngeiin luite hi khan pangaiah Fing zet mai a Puluna a khawih dawn a a khan rawn zawhna laiah ngei khan a rawn zawh leh ta ngheuh ngheuh mai a. Hetia khan a rawn zawh lai ngei Luite a rawn dai lai lah hian a fimkhur em em mai a. Luite tui a han dai lai reng reng lah hian mihring ang maiin zawi muangin a ke a thlah ruai ruai mai thin a. Hetia pawng pal duh lova Luite a rawn dai ta thin hi Zachhana hian mak hi a ti letling hial a. A ngho lah chu Saichal a hmuh tawh a zawnga ngho sei ber a lo niin a kual hian a kual chho ruih mai a. A sei zawng tur lah Zachhana hian a teh thiam ta mai a. Heta a han ngaihruatnaah chuan a ngho hi themtleng tluk khat leh a chan ve ni hialin a hre mai a. A ngho kual let leh hi kak deuh thuin a mit kawk chho nghutin a kual let a. Chu mai bakah a ngho hi a len em avangin a ha chung lam chu a lang deuh titih thei hial hian a hriat a. Heti a rawn kal chhoh pah hian a kha tawkin a nawn chuan tui te chu a dap leh du du thin a. Chu mai bakah helai di hmun ngei, a hma lawka a mithah pu lun a rawn chiantu an ni thawm a hriatna lam ngeiah hian a len uluk thin hle a. Reiloteah chuan chu Saichal ngei chuan ama zawn ngei chu a rawn thleng chho ta ngei a. Hetih lai hian Zachana hian di hmun bit chut mai hi keu chung zelin luite lam hi a pan phei ngheuh ngheuh mai a. Zachhana hian thil eng emaw tak hriat thiam tlat a nei a, chu chu tunah hian Sai hian anmahni ngei a rawn veh nia a hriat avang hian engti kawng mahin a khan kaiah lo chuan di hmun hi a rawn kai dawn lo tih hi a ngaihruat thiam tlat mai a. Hei hi he Saichal a fin em em na pakhat chu a ni chiah reng a. He Saichal hian helaia di hmun hi a rawn kai ngawt a nih chuan di a pal thawm hi a ri sun sun dawn ngei mai a. Hei vang tak hian hei hi a hrethiam sa tih hriat takin luite ah hlir hian a rin ang ngeiin a rawn kal ngheuh ngheuh mai a. Hei tak hi Zachhana pawhin fing taka a lo ngaihruat ngei. He Saichalin Zachhana fin a chelh lohna lai pawimawh leh hlauhawm tak chu a ni leh ta chiah a ni. Zasana chu ding kun dah chungin hnung lamah a tawlh ta har har a. Hetia luite kam lunghmun eng emaw chen lai helpa a tawlh ta har har hian a silai pawh a darah a chhuang zaih tawh mai a. Tunah kher hi chuan dihmun hi Zasana hian a pelh tawh avangin helai luite kam fai lai deuhah hian Saichal hi a lo chang a ni ber mai a. Mahse helai a chan khan chho zawng zawngah hian thing a din chhoh deuh thluah avangin hengte hian Saichal kawlh zet chu a hliah leh deuh zauh thin a. A tum ang ngeia mau tlawn tum vela thui a tawlh chhoh takah chuan lui te li zuk tlak thlak mai na remchang tur chu lungpui pakhat phen atangin a hmu ta ngei a. He lungpui hian a kun lut lai chiah hi a lo hliah pha dawn chiah tih pawh a ngaihruat thiam ta mai a. Hetah chiah hian Zachana chuan lui te tui chu zawi muanga dai da da pahin hniam fe ah a silai chu a tin kawh leh ta nghauh a. Hetih lai hian tuna a luhna lai hi an chhak maiah chuan an buk hmun a ni ta nen Zachana hian an thiante chuan thawm an nei ang tih hi a hlau ta em em mai a. Hetah chiah hian hmanhmawhna eng emaw tak chuan a tur nghal chat a. Hetih lai tak hian a beisei ang ngeiin Saichal pawh chu muang ruih mai hian luite tui rawn dai chho du du chung chuan a rawn lang ta ngei a. Chutih lai chuan Zachana pawh a kut a khur ve thei hial a. Tunah hian Saichal nen an inkarah hian Mautlawn 20 dawn laia hla chu a la tla chungin Sai hi a sang em em mai a. Sai hian helai luite ko chung lama lo zaupui atanga chheh rawp awi thla sung te hi a hrut pha hial a. Heti a hnung zangin chung lam a hrut pha tih a hriat takah hi chuan Sai hi eng emaw chang chuan a awp hniam leh deuh sut thin a. Hetia fing taka awp hniamna chang a hre ta leh zel hi Zachhan atan phei chuan thil mak a ni leh ta hle a. Heti chung hian Zachhana hian ka hlah dawn tawp lo va che. I lo thlen chin chinah ngei hian kei hian ka that ngei dawn che a ni tih rilru puiin a inpet ruh fan fan mai a. Chutah le Saichal chuan a rawn lanna chin atang chiah a mau tlawh hnih vel a thui a rawn thleng chho leh ta chiah a. Hetih lai chiah hian helai lui ngil laiah an intawk ta bawk nen Zachhana rim hi a rawn hre hman tih hriat takin Saichal hi a ding ta chut a. Chutih veleh chuan Saichal chu ring em em maiin a han khek zui tuarh mai a. Heti a khek pah hian a tlan chhe mai dawn emaw tih tawh laiin chak takin Zachhana lamah hian a rawn tlan chho ta mai a. Heti a rawn tlan chho ta hian luite tui hi a rawn pal phir si chho sung sung ta mai a. Heti a rawn pal dan lah hi a chhir lui nge ni, lui tui hian amah hi a pum hliah ta lek lek mai a. Hetah meuh hi chuan Zachhana pawn a tan chuan engmah chu inthup nana hman chi a ni ta lo tih hriain a tum dan hmasa chu thlakin Luitelia chuan a han zuang lut per thla ta chuai a. Hetih lai tak hian chhak lama an thawm hretu an pasaltha Zik Denga leh Thangsuka leh an kawite pawh chu thawm dim tak leh hlauthawng takin an rawn tlan thla ta a. Mahse an inkar hi a la hla deuh bawk nen Zachhana awmna lai rawn pawh tur hi chuan rawn tlan deuh fe a ngai tlat mai a. Chu mai bakah Zachhana chuan engkim thup theih a ni ta lo tih hria chuan thiante u fimkhur leh muang marin le tiin a han au ta a. Hetih lai hian Saila chuan tui a rawn pal perna karah hian Zachhana hi a rawn hmu chiang tawk ta tih hriat zetin a nawn te leh a ngho te chu len kual fur fur chungin a rawn pan cheu cheu mai a. Heti a rawn tlan pah hian ring fe fe in helai hmun zawng zawng khawrh rum rum khawpa ring hian a rawn khek chho tuar tuar mai bawk a. Hetih lai hian Zachhana pawh tum khat chu a han hnung tawlh leh hlek a, hetia pen thum vel lui teli a khup thleng dawn a thuiah a han tawlh leh hlek tihah hian a silai chu thawk khatah a han kap puak ta dur mai a. Chu veleh Sai Pachal chu a awn ta ruah ruah a. Sai Pachal hian tui tlemna lai a rawn pal lai tak hi Zachhana hian a lo nghah avangin mau tlawn nga vel lek dana hnaiah a chal damah tak chuan a verh ta siah mai a. Chutah meuh zawng Sai Pachal lian em em mai. A nihna takah chuan danglam khawpa lian leh rapthlak zet chuan luite ko lo zaupui ep lampang chu min thla rum rum khawpin a ngheng ta rup rup a. Hetia min ko nal leh lei hnip lai a han nghen takah hi chuan a chung lama chhehrawp inzar ruih te chu a chim thla ta rum rum mai a. Hetih lai hian chhak lamah chuan Zik Denga leh Thangsuka te chuan an Nava chu an ngaihtuahna nen aw rawl tawp tawpa au chungin khawi lamah nge i awm le Nava le? Engti tiin nge kha laiah kha sai ngei kha i lo mal beih tak le? He lamah keini kan awm a rang takin rawn tawlh chho teh le ti ten an rawn au khawrh rum rum a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan tawlh hlen tum lo takin luite kamah chuan per nalh pahin zen a sawh leh ta mawlh mawlh a. Hetia zen a sawh lai hian sai pachal lian zet pawh hian a ko pang nghen lai a ngho tea nawr chim leh rup rup ah chuan a rawn tho leh ta tual tual a. Hetia a rawn tho leh ta hi a chal thi thla zui chung chuan a khek leh ta tuar tuar a. A thisen lah chu tunah hian luiah te chuan a baw sen thla ngei nguai ta mai a. Heti chung hian a chal dam a kaw pawp tawh chung hian he sai danglam tak hian a bitum pa hi a rawn hmu leh ta tlat mai a. Hetih lai hian Zachhana lah chuan hlauva hnekin eng chu nge a tih tak ni tih hriat turin Luiteah bawk ngei chuan a zuan chilh thla leh ta ngat mai a. Heta a zuan chilh thlak leh lai hian Sai pawh hian kawlh zet maiin a rawn phin chho leh ta rep rep mai a. Tun tuma a rawn phin chho ta erawh a chal damah silai mu a pai ta bawk nen a lu chu a hei hle tih hriat takin a pai chuan chuan mai a. Hetia pai chuan chuan pah hian a ngho leh nawn te chu a len leh ta fur fur a. Heta a ngho leh nawn a rawn len chho leh ta tak tak hian chung lama chheh rawp inkhang kawkalh nuai te chu a rawn su chim chho leh ta ur ur mai a. Hetah meuh hi chuan Zasana tan pawh chet a har ta riau mai a. Zasana hian a tum dan tak chuan a chal damah bawk hian tum khat chu han nawn leh sak hi a tum ber a. Mahse tun tumah hi chuan a vanneihna hian a chelh seng reng bik ta lo nge ni? Saichal hian mau tlawn khat dan vel lek a hnaiah a rawn tlak chilh dawn ta mai a. Hetah meuh hi zawng keimah mi huaisen zachhan mi hrang val ka ni ngai e. Khawi nge i mi cho mek hi tunge a nih chu ka han hmuh tir ang che, tia au pah leh a silai hmeh puah chu a rual leh ta a. Heta a silai a han hmet puak leh ta hian zachhana hian a tum ang ngeiin a chaldam a kap hlei thei ta lo nen a khup hnung lam, a ke vei lam khup ngei chu a virh leh ta phawr mai a. Heta chiang em em maia hnai takah a khupah a han kap leh ta chatah hian loh theih lovin sai hi a ṭhingṭhi ta rup mai a. Hetia luite lia a han ṭhingṭhi leh ta hi a thin a rimin a khek ring zual nasa mai a. A lu lah chu chung lamah dak vuh chung chuan a ngho te chu chung lamah chuan a thing kualin a nawn chuan chheh rawp a rawn thlen chin a mite chu a vaw thla leh ta ur ur a. Rei lovah phei chuan a bul lawka luite kam hrula thing ding te chu a kuai tliak ta rum rum mai a. Hetia ui pum rual ai mah a lian thing a han kuai phawng ruah ruah thuam te hi a rap thlak ta em em mai a. Heti chung hian a ke hma lam hian a awm hmun hi sawn tumin a han pen trawk trawk a. Mahse heti a han pen a a han kal lui ta pawh hian a ke hnung lam ding lam hi a hnuk ta bawk nen amah a inzawh lohna nen hian a mawng lam hi lui te ah hian a hnuk titih hi a ni ta tlat mai a. Hetih lai hian Zachana chuan a silai mu pawh chu sawh leh tawh chuang lo chuan helai a kai thlak dawn a a lo dah sa. A fei lungpui pakhat hrula a tun chu a han la thuai a. Hetia fei a ban lai chiah hian a chhak mai a, an pasal tha kawi te pawh chu an rawn tlan thleng chu a ni tawh a. Hetia Zachana'n a fei a ban chiah lai leh chak taka a khawh thla leh lai hi an ni ho hian an rawn hmu hman chiah chiah a. Hetia amah an rawn hmuh veleh hian ka nau kan rawn thlawp a che. Kha sai padawp ngei kha tunah chuan i kutah ngei a tluang tih pawh kan ring e, tiin an rawn au khawrh thla leh ta rum rum a. Hetih lai hian Zasana chuan chu sai ngei chu luite kam atangin a zuk hmachhawn leh der tawh a. Hetah hian tum hnih tum thum lai chu sai hian a nuna rawn lak tum hian a rawn vai ta thin a. Heta a rawn vai tum thumna chiah hian a nawn hi hnuai lamah kun zauh pahin a han bum leh zauh a. Heta a han bum lai chiah hian sai hian a thapui thawhin a ke hma lam pahnih hian vaukam hrul hi a rawn dai ta chiah bawk a. Chu veleh Zachhana chuan a ke ding lam zawn hrulah chiah chuan a fei chu a han khawh ta zawk a. Heta a nak pan laiah a fei a khawh lut ta hian a ham hi a khawh pawp ta tih hriat zetin a fei luhna laiah hian a rawn thaw chhuak ta sut mai a. Hetia boruak rawn thaw chhuak sut hian a thisen chu boruakah lengsen chuai khawp a nasain a rawn phuh chhuak nghal chuai mai a. Heta tum hnih tum thum lai a ham atanga boruak a rawn thawk chhuah sawt sawt takah hi chuan sai hian a ke hma lam pahnih pawh hi a lek khawng zo ta ngang lo va. Chutah meuh zawng awn leh ruah ruah chungin a han khek leh tuar tuar a. Hetia a bawh khup leh rup hnua tum hnih a han khek leh ruai ruai lai hian luite tuiah chuan a saisir zawngin a veilam delin a tlu thla ta a. Heti a tluk thlak lai hian Zik Denga leh Pasaltha Thangsuka leh an kawite chuan luite kam chu an rawn thleng ve chiah a. Hetah hian anni hian feitea rawn khawhin thal tein an rawn kah rawn ve leh ta a. Hetah meuh hi chuan tum thum lai sai chuan a lu rawn tun leh a tum na chungin a awp hlen ta nge nge a. Heta saichal ropui zet mai Zachhanan a han that meuh hi chu a dam chhunga a hun ropui ber mai a tawng ti ila kan sawi sual awm lo ve. Ama saichal kah ngei mai chunga Zachhanan hla do a han cham meuh chu a thiante chuan ropui hi an ti em em mai a. Tunah hian helai lo zaupui hi a hla lo bawk nen. Tukṭhuan rel hun tawhah chuan tlangsuih lamah chuan lamkal an intir ta a. Heng lamkal te hian Chawngtlang lam an ban tlang nghal a. Heti hian Chawngtlang atanga rawn chhuak thla te hi tlangsuih khawmi te hian an lo nghak ta a. Hetih chhung zawng hian sai pawh hi ram lama awm te hian chan darh duh lovin a pumin an lo la chhawl thin a. He mi chhun lai a pelh hretah hian Tlangsuih khua te leh Chawngtlang khaw pasaltha leh tlangval te chuan helai dihmun zawl hi an rawn lawi lut ta a. Heti anni an rawn thleng ve ta meuhah hi chuan Lalfapa te pahnih, Ngurtuaka leh Zaphunga te pawhin an nava hming thatna chu chian tumin an rawn lang ta bawk nen anni pahnih hi an lawm em em mai a. Anni mai bakah pasaltha dang dang te chuan Zachhana chu an zawn kang lo chauh hi a ni ta mai a. An sai hmuh lah chu an hmuh tawh a zawngah a lian ber e tih te chu tute pawh chuan an sawi uar ber a ni a. A ngho te lah chu themtleng pakhat leh a chanve chen lai a nih mai piah lamah a kual dan chu a nalh em em mai a. Hetianga hun ropui tak an kai takah hi chuan Pasaltha Thangsuka hian rawtna danglam ang reng tak a rawn nei leh ta ngei a. Hetah hian Thangsuka hian, Hei le! Kan Saichal thahna hmun chu a hla lutuk lo bawk nen a lu hi chu him takin khuaah thlen ka duh e. Kan nava hming thatna hi khua tinte chuan hmu ngei sela, a lu hi him takin ti hian a ngho nen, a nawn nen ngei hian khawih danglam lovin khuaah zawn luh ka duh e tiin a tang khawh ta lun mai a. Hei kher hi chu Ngurtuaka te unau leh Zikdenga te, pasal tha dangte leh an naute ho lah chuan an phur zawng tak a nih thu an lo sawi ta sap sap a. Hetia rawtna tha tak an neih tak hnuah hi chuan a sa te hi chansawmin lai leh laiah an khaw hnih hian an insem ta a. Heta an ni ho rawn chhuak thla ta hian sai pum meuh phur tur chu tiin an rawn inko kim em em mai a. Heti chung hian khaw hnih te hian anmahni chan ve ve tur te hi bawm rangah an han phurh lai hian an zo tha mang lo thei hial hian a hriat ta mai a. Chu a chhapah Sailu chu a pum hlak a, zawn an ni ta bawk nen. He mi zan tlai thimhlimah pawh hian a khaw hnai zawk tlangsuih khua pawh hi an kai hman ta lo riau mai a. Hei vang hian dai hmunah chuan buk te sualin he mi zan hian rammua haw hlawhtling ang maiin tlangsuih khaw daiah hian thawm an chhuah tlei var ta thak a. A tuk zing takah tlangsuih khuaah ngei, Saichal lu ngei a pum maia an han luhpui lai chuan khua mipuite lawm lutuk chu an mittui a tla lo chauh mai a. Lalthangkapa phei chuan a fapa ang ngeia a en. A chang phei chuan a tupa leh a fapa anga a en kawp thin ngei Zachhana kherin chu Saichal a that ta chu a lawm em avangin a au chhuak hial mai a. He mi piah lamah Lalthangkapa hian ka tupa ngei chuan mitthi te khuaah pawh pial rang a la kai ngei dawn e. Reiloteah ka tupa hian thang pawh a chhuah ngei dawn tih chu ka rin hriat thei ta mai a. Tunah ngei hian a tan liau liau duhsakna nopui pawh ka hlan dawn e, a ti ta a. Hetih lai hian Saichal lu ngei a ngho nen engkim la awm kim biai chu mual laiah chuan an sep kang luih luih mai a. Hetia duh tawka an sep lai ngei hian Lalthangkapa chuan rawn ding chhuakin khaw mipuite u i han ngawi lawk teng u khai. Hei. Ka tupa ngei chuan hetiang khawpa sai danglam leh mak danglam ngei lu hi a la ta mai a. Hei hi kan chhungkua leh kan khaw hnih tan pawha malsawm tinkim a kalhkimna ai a ni ngei e. Vawiinniah hian ka tupa ngei hi chawimawina nopui ka hlan dawn a. He hun ngei hi kumkhua atan Lusei khua tinte chuan an hrilhfak hun pawh lo ni rawh se, a tih hnuah Sekiin nopui chu a chawi ta a. He Seki ngei hian a tupa chu a tum hnih nan nopui a hlan leh ta ngei a. Hetia chawimawi a ni leh ta hian Zachana ute pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te lawm phei chu hawi ngaihna hre lovin an ki khai reng hi a ni ber mai a. Pasal tha dang zawng zawng te lah chuan Zachana hi thi ka hnekin an lawmpui tih hriat takin an nui hai hlawm mai a. Khaw mipui te lah chu hani dai duai khawpa nuiin hemi ni kher hi chuan chaini len titih hi an huam tih hi a hriat em em mai a. Heti an ni an chai leh luih luih lai. Saichal lu ngei mai an la sep khuk luih luih lai hian Zachhana leh a pu pawh inchhung lamah an inkawm khun khan leh tawh hle a. Zachhana hian khua a tlai hmain an khua chu kai ve phawt a duh thu a pu hnenah chuan a sawi ta a. A pu hian he mi zan hi chuan a salu chu a khuaah lawm a lo beisei ve titih hial a. Hei vang hian Zachhana hian a pu chu nui sang chunga biain, He Saichal lu ngei hi i duh ang ngeiin lo lawm ngei tak rawh khai ka pu. A enga pawh chu ni sela ka khawmi te hi kan khaw lamah ka han kaipui ta phawt anga hun rei lo teah kan inchhungah ngei hian ka rawn let leh dawn e tih erawh chu ka tiam che ni rawh se. Ka pa chuan he Sailu ngei hi han hmu ve leh ta phawt sela. Chu mi hnu lamah chuan hun rei rial lovin kan tlangah ngei chuan thupui fun tura i rawn kai ngei pawh ka ring e, a han ti zawi sap a. He a thusawi hian awmzia a nei riau mai a. A pu pawh hian he a thusawi hi a awmzia a hre chiangin chu ngei chu ni tak rawh se, Taite. Tunah zawng kei i pu ngei hian chhungpuinu i lawina tur kar chu ka suih ngei anga, chu mi hunah chuan i pi leh i farnu te nen ngei hian inkhua kan rawn kai ang tih ka tiam a che, a lo ti leh ta chhup a. He mi hnu tuibur hmuam dah a rei velah hian Chawngtlang khaw pasal tha te hi an khaw lamah Zachhana ho hian an let ve leh ta hak a. Heta an let leh ta hi an ri thaw bawk nen vawi tam an chawl nghe nghe a. He mi tlai hian an khua chu thimhlim bak chhe kai hun hma hretin an kai a. Heta saichal lian em em mai leh a ngho pawh saichal an hmuh tawh zawng zawng ngho aia sei an han hmu ta hian khawpa hote leh tute pawh hi an lawm lutuk chu an zuang an zuang ta mai a. Hetih lai hian Ngur Dingpui pawh Lalfanu te nen Zachhana lawm tur hian an rawn tlan chhuak ve dar dar a. Zachhana leh Ngur Dingpui te han inhmu hi reiloteah an inkawtsuih ve tawh dawn bawk nen khua mipui te hian an lawmpui em em mai a. Reiloteah Zachhana chu Ngur Dingpui nen chuan inkai rial chungin Lal inah an han lut a. Mahse hetia lal inchhunga an luh hnu rei lo teah hian khua mipuite chuan an pahnih ngei chuan pawn lamah rawn kai chhuakin Saichal lu an zawnna hlangah chuan an pahnih chuan an hlang kai ta mai a. Hetia hlang chungah an pahniha an han ding dun ral mai hi an hmuhnawm em em mai a. An hmel lah a tha dunin an han inkai rial mai te chu mipuite chuan ropui hi an ti em em mai a. Heti khawpa an hun tawn a ropui takah hi chuan Lalzachhinga chuan a fapa tan chuan nopui a hlan ta hial a. Heti hian he mi zan thimhlima Saichal lu an han lawmnaah meuh pawh hian khawnu ho leh pa ho te hi an ko kim ta hial a. Chu mai bakah Saichal lu lawma nu leh pa tute pawh an punkhawm zan hian thalai te pawh tualah an tleivar ta hial a. Heti an nin tualah awm tual te an awm tleivar lai hian thawm lah a chat lak lo tleivar thak hi a ni ta ber mai a. He mi ni atanga ni sawm a liam lehna chiah hian a liam lehna chiah hian Pasaltha Zachhana leh nula duhawm em em mai Ngur Dingpui te pawh hian tiam tlat e an ti a. He hunah hian a pu Lalthangkapa leh a ṭhuihruai te pawh ko kim takin an khua Chawngtlangah hian an rawn kai nghe nghe a. He mi nia ruaipui an han buatsaih lai hi khaw mipui te hian an tlanseng ta lo tawp mai hi a ni ber mai a. He mi ni hian zu lah a tamin khawpa hotute pawh hi dar uai hnap kawpin an rui hi a ni ta ber mai a. Heti chung hian heti khawpa zu leh sa a tamna karah hian buaina leh tualthu chhia la tute mah hi an awm lo tawp hi a ni ber mai a. A nihna takah chuan hei hian Lusei kan pi pu te zingah zu leh sa hmun an lo hman thiam zia a hril chiang hle a. A tuk lamah pawh Maulawm ruaipui hi khawnawt hian an la ṭheh leh ta hial a. Heti an inhnihna atan ruaipui an kil leh lai hian Zachhana leh Ngur Dingpui te pawh an khawchhung lama mual nuam zet mai phul hring dap maiin a khuhna lamah chuan inkai rialin an ding dun rial a. Heti an din dun lai hian an hnuai maia an khua ten an inneihna ruaipui an la kil luih luih lai chu an thlir dun rauh rauh mai a. Hetia rei tawk fang an thlir hnu hian khawthlang lam chu an pahnih chuan hawiin ni tla tur sen siar chu an en leh ta ngawih ngawih a. Hetia khawthlang an han thlir leh deuh deuh hnu hian inthlahlel takin hnai takah chal insi rialin an han in en leh a. Hetih takah meuh hi chuan Ngur Dingpui hian Zachana chu a darah lungchim zetin a kuah ta hnap a. Zachana pawhin a mawng vawng bil mat mai chung chiah a kawng fek rat maiah chuan a han pawm chat a. Heti an inpawm chial lai hian ka di e, ka dar Dingpui tunah meuh chuan run hmun kan leng ve thei ta e. A mi zaleng zawng te chuan min sel lo sela, kan dam chhung hun atan hian nupa mai ni lo thian inkawm ngaih ber i ni dun teh ang khai. Chu mi piah lamah ka ngaihzawng ni kum khual a, ka chhungpui nu i nihna meuh pawh hi duh tawk ta lovin tiang hian ka thian tha ber leh ka ngaihzawng ni kum khua nang che. Pial ral kan kai thlengin kan thutiam hi ding sela. He kan hring chan tual atan mai hian nupa kan nihna hi tawk zo lovin thih hnu piah lam thlengin nupa kan ni zui zel ngei ang le, a han ti zawi sap a. He a thusawi kher hi chuan Ngur Dingpui hi a ti lawm tih hriat zetin a biang vei lam sum lang sen siah khawp a duhawm chuan a han nui ta sei sei a. Hetia a nuih sei sei lai hian Zachhana ngei chuan, Hei ngei hi ka lunglawm ti kalh kimtu leh ka thinlung lalnu i nihna nem nghettu chu a ni e, tih pahin a biang sumah chuan a han sehsak ta hlak a. Kan thawnthu kal lai pasaltha Zachhana chu a hmawr kan bawk ta a. He thawnthu kan post chhung zawnga like leh share te, comment te min lo pek sak thin tu te inchunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh ve.